Varak lam chi te hian an hmel ma te beile na tur tin le mui hriam ang chi nei lo ma se siam tu in an him thei na tur arwah mantel ram vo ta khosa ram varak lian chi arctic goose an ti te chuan chin dan phung fing tak an nei Greenland ram vo taka nipuya lo thot vele in thla pun a hun ti hria in nu pa an in siama bu an chep thri burau pui tak an chep ngai lowa mun ro pui taka bu an chep thung an tan mun hniam le tlo po ol sam laya bu che chi ani lo an tui ei tum reng reng a khosa si hal an kat nuka an no te a lo ke vele a lo phil tum chawak chi khat skiwas a vir reng bok kham chung hian tui pathum aneya avain a op ke vek varak le vatok te hi sawachi jinga ma ni no te chom lo chi an ni an no te hian an kewa tanga darkar somthum paruk chunga cho an ei lo chuan dam chuak tur anom don lo chu wangin an kewa tanga ni khatna an bulum an chhuwa sanangai siam tu in danglam taka a siam an ni a an kew tira tangin apui o ngai poin mo na chang an hrengal an bu che na atanga kem ni do na hla hian tui mun a oma a che vela nim tro le ran nung te chu an chapui berani an tan khomuala om a him lova tui mun an thlen ma le an him ma ani mai ma se an no ni khat le ka upa te hian thla an la nei si lawa mun sang taka tang hian engtin nge an thlo thak theyang ti chu ngai tu anga takani ril trama an thi mei lo nan engemo an eivat angai loi si pa berin bulatana an bu che na sang taka tang chuan an fa te trum thlang na lai tura an tia chuan a thlok thla nu ber chuan anau te chu anung zui turin ati ti chuan pa ber hnung zuin an trum thlang na lai tura chuan a thlok thlavele ram varak no te chuan thril ran pa ngai to lovin an bu chhuwa sara hun ti an hria ti chuan an zinga keu ma sa ber le a chak ber chu anu ram ri zui chuan a zuang thlave ta thla ala nei lawa a per chi ani lo boka wangin kham cheng chelai pumpel tur khopin a zuang theilo kham chhor do lungpuya chuan a in so thlanok nok varak lam chi te hian vun cha tak an nei ba ka an mul abita a cha bok an taksa a zana wangin an in so na sat ngai tu in an na lo fo thin a hnuaya apui ten an lo ngak savadangin an thi pui ngei tura ngai chu pal tlangin adam chuak lo ma se adin munala him chuang lo chawak chi khat skiwas chuan kum khat chunga a chatui per mu theina hun om chun chu bo pelatum lo apui in chan tumin han beingial ma se an in che ran le lulai deu in thla pung tura duan an ni rual in mithen khat chaw ata na ruat an ni tel bokani adot le ami hun a thleng pakhat an chan to a chan bel an du to lo ama ami ang bokin kham chhor do aswar tlon thavele ma se van duai a zuan fu lo awangin a in so na salulai ema darkar somni pali le ka upatan dam kho chuang aina a umta lo pakhat emal ala nei theilo apui chuan ti har tumin alo ko reng kho eng a mu na la rei lo ma se apui o chu an ohriat masak ber ani awangin abenga ariring alu haira in aron tho chuak ta tui mun an thlen thei chuan an himanga ram varak lian chi pakhatin an pun belang kham chung sang taka bu chep chi arctic goose te hian an tui op keu vek thin ma se khama tanga an zuan thlak na lama atam zo kin nun na an chana savadang le si halin an ei sak thin boka wangin an no te zazela som panga chau andam chuak thin ani am varak te chi te po hian an him thei nan thing ler sang tak le kham chunga bu an chep thina thing korong rem changa manga bu chep an omnual bok atlang puin trum khata tui so matanga som panga an nei thin atui chu akeu rual vek lowa akeu masa apiang an chak thin atui keu masa berin khovel eng a mu atangin darkar somni pali aliam felchia an buwa darkar tam an om thei to lo heng an autte te hian engma an la ei lova cho an ei thuai lo chuan ril tramin an thidon apui chuan hnuai lam a him tok lo a en fel nuwa ma a hruaya ni somli pahnih chuang alawin ben bel to na an bulum chu a chhuwa san leilama tang chuan anote te chu a han awa anote te po chuan thil ran pa ngai lovin an omna chu chhuwa san a hun ti an hrethiam ma se fit somnga zeta sanga tangin an zuan thla ka ngai do na ni akeu ma saperin bul atana an chhun zom vezel
Van nei thak takin tun rum chu leithleng masa apiang lo mom thoi thin tu si hal om lo la yani ram varak no te som pakhat te hian andam chung hun tam jok an man na tur tui mun an panang an tan khomu la in tuya him jok